Chibai ule, Nu Mari medal thil ti thei, Miraculous Medal awrh avanga Pathian zahngaihna leh malsawmna dawngtu Malsawmsangi Renthlei hei hi a ni hi a nia, khawnge mate i thi awrh chu? Aw, hei hi Miraculous Medal, medal thil ti thei chu a ni. Ani hian he a awrh avang hian, he thil a awrh avang hian damna a chang a ni. Chuan a bula thu hi ka ding lama mi hi a pi Lalhminghlu-i a ni a. Chuan ka vei lama thu hi Malsawmsangi Renthlei nu Lalbiakfeli a ni. A dawt leh a awm hi an pa Pu Malsawmtluanga a ni. Chuan ani hi a Pian ni thla leh kum te min hrilh thei em? A nu hi kan zawt teh ang. Ni 27 November 2013 ah piang. A nih leh i i fanu hian eng natna nge lo neih thin a, engtikah nge in hriat chhuah, in hriat chhuah hnuah khan tu doctor nge in pan le? Kan fanu Malsawmsangi hi lung pawp a nia, kum khat leh a chanve niin vaccine kan la a, a kawsik a reh tak loh ah kan in entir a, chuan Tu doctor nge in entir? Pu Lonsia kan entir, Pu Hmuchhuaka. Tu zawk nge in kal hmasak zawk? Pu Hmuchhuaka nge? Pu Hmuchhuaka bulah kan kal hmasa, Pu Hmuchhuaka khan a lung hi a tha a tha lo in ka hria. Naktu ka in lo kal leh dawn a nia tia mahse kan hawng a, kan chhungkaw in kan han sawi ho neuh neuh a, eh a nu khanin lung doctor Pu Lonsi a bulah i kal zawk ang u tia chuan Pu Lonsi chu kan pan ta. Pu Lonsi a hnenah chuan in kal a, treatment te a lo pe ang cheu ang a, engtik danah nge kal thin turin a lo hriat hrilh che u, check up nei thin turin a hrilh che u le. Kum kha. Thla khat danah te kan kal a, changin natna dang te in a lo tlak buak chuan thla thum danah te a chang kan kal zing a, changin zanah te kal rum rum chang te kan nei. Kaih te a nei thin nge, eng angin nge emergency thil deuh awm vang emi zanah te in kal rum rum thin a Aw, kaih te a nei a, a changin khawsik te, luak te tih ang neuh neuh hi a nei ve thin. Kum khat leh a chanve a nih atangin in in enkawl tir ta a, chuan hei tunah hian kum li vel a lo ni ta a, chuan engtia rei nge in in entir a, beiseina sang tak in nei nge han beidawn rum rum chang in nei in in enkawl lai khan. Pawisa te a changin kan nei tam vak lo a changin kan harsa ve thin a chutiangah chuan beidawn chan te chu kan nei ve thin a. Chungah chuan a nih leh doctor ten enge thurawn an pek che u amah treatment lak ngawr ngawr nge ei leh in a tih that a ngai tih nge thil dang engemaw thurawn pek che u an nem a pi hi kan zawt ve thung teh ang a. Aw, ei leh in lamah hi chuanin kan theih ang ang hi ih Pulawn si an ei tir rawh u a tih pomegranate tih te eh eh apple grape tih te sangha tih te kan theih ang ang hi chuan kan pe a marawh chu artui inpek hian a chhung mu hi pe tel suh u a tia. Chungte chu thu awih takin a ni pawh hian Pulawn si a na phal lo ve a tia a chhung mute hi a ei lo ve mai. Thil ei duh loh bik deuh a nei nge a ei tur an tih piang kha tha takin a ei zel thei le? Aw, ei tur hi chu a duh vak lo, thil hi a ei tam lo hrim hrim a maw? Mahse keimahni hian kan han ti lui a, tlem tlem hi chu ei a, ei duh miah loh te hi chu a ngah ve khawp mai. A nih leh Doctor Lonsi a chu in in entir a, check up te lo kal rawh u a tih hunah chuan in kal ziah thei ang a, chuan thurawn te eng emaw pek che u te a nei em min han hrilh teh a. 2015 khan kan zia theih loh vang khan ama bulah kan han kal leh a, chuanin tah chuanin tawngtai dam thei te pan tur ten min tia tawngtai dam thei te kha hmun hrang hrangah kan pan ve. Chung in tawngtai dam thei in panna chuan damna chu duhthusam chu in dawng lo tihna a ni a tiraw? Chuan a nih leh zanah te in mu thei em? Naute hianin hlauh bik riau emaw han phut zawk zawk ang chi te thil hlauh riau bik te a nei em? Aw i a nilengah a lo infiam a tiang eng nge ih thiante nena an infiam vel a ih barak heih te eng emaw hlauhthawng thil ang vel a awm chuan zanah te a mu tha thei lo a a awmah te chelh te a ngai a chuan ruah sur vel te hian khawpui ri te kha a hlau a mu that theih loh chutiang vel chu kan nei ve thin. Awle thudang he Mary class medal kan ti a hei hi. Hei kan naute pawhin a te deuh hlek a awrh a, he Miraculous Medal hi eng vanga awrh tir nge in nih a, khawi atanga in neih nge, engtin nge in lo hmelhriat ve le? A pi hian min lo chhan sak teh sia. Umm he medal hi kan la hre ve ngai lo keini chuan, mahse ka pi Pangthangi hianin Khuar in kan kalna ah kan pa hi cancer a nih avang hian kan pa dam hi a duh em em a, ih tah chuan nute kan medal hi mah hian awrh ve teh se a, mahse in ngaihdan a nih leh ngaihdan loh chu ka hre lova a ti e, ngaihdan ni e kan rin te chu hmun khat alawm min pe ve rawh ui ka pi pangthang kan tunu tan hian ka van duh ve e aw ka tia a nih chuan min zui thla rawh a tia maw an inah kan inzui thla a. Min pe a, chuan zanah chuan hei kan tunu Malsawmsangi chu room ah an room ah ih tawngtaina nen ka awrh tir a, chuan chumi ka awrh tir zawh ah chuan kan room ah ih a pu chu tawngtaina nen bawk ka awrh tir leh a, chu chu a ni e. A pu i tih chu in pa chu a ni ta a, ani chu cancer natna nei maw? Eng cancer nge nih le? Aw, tonsil cancer an tia maw? Mahse a hrawkah hian a lo kai hman tawh e an tia. Chuan chumi ka awrh tir hnuah chuanin zan khat chu sitting room ah khian kan nupa in kan tawngtai a, tah chuan ka tawngtai zo chu hei nute, Ka hrawk a bawk awm kha a awm tawh miah lo a tia, he khawi maw kan khawih chin ka tia, a lo awm ta miah lo a. Tichuan ih kan in enkawl chho tho ta a maw, chemo kha vawi thum kan khai a, chuan vawi sawmthum pathum kan inhem a, chuan kan inhem zawh hnu ih thla khat hnuah kan in check up leh ta, tah chuan doctor pawh chuan Cancer hi pakhat mah ka hmu tawh lo a lo tia maw? A van ropui ve, Lalpa chu fakin awm rawh se. Medal thil ti thei a nihna Nu Mari medal, Miraculous medal thil ti thei a nihna hei an pa Pu MS Dongliana cancer, hrawk cancer bawk A pawn lamah pawh a khawih a bawk lang thei tawh kha. He Miraculous Medal a awrh avangin damna a chang a ni. Doctor pawhin chu an proof thlap a, cancer ka hmu tawh lo ve an han ti a. A nih leh he medal hi in han neih hian in rilruah eng nge lo awm? An dampui ngei ngei ang tih rinna in nei nge? Khami in han neih kha nangmahnia a dawngtu a pi ber kha a latu i lo ni ta a, pi Pangthangi hnen atanga i lak chuan chu medal i han kawl atang chuan nangmah khan thlamuanpuina emaw han lungawi riauna te an dam ngei ang tih rinna nangmah khan i nei em? Aw, nei e, an an dampui hi ka ring tlat a maw? Chuvanga ka haw ve leh pawh a i awrh tir nghal chu ka ni. A lawmawm hle mai. A nu leh pa te lampang hian e a pi rinna pawh an dampui a, a nu leh pa rinna pawh a pawimawh a. Chuan e hei keini chuan nula thianghlim Mari Sual kai, sual nei lo kan ti a, chumi dam miraculous medal kan ti a, medal thil ti thei kan ti ni. Chu chu vantirhkoh pawhina eh chibai a buknaah khan Nu Mari hnenah khan Lalpa i hnenah awm a ti a, keini chuanin Lalpa hi Pathian eh Nu Mari hnenah an awm tih kan ring tlat a, nangni hei In fanu in Malsawmsangi Renthleiin damna te a lo chanpui ta a, a pu pawhin a lo nei a. Hetah hian he medal hi engtin nge in lo ngaih ve hrim hrim? I fanu hianin a nu hi kan zawt ang a, a awrh dawn hianin rinna a dampui ngei ngeng tih rinna i nei nge? A mite pawn an lo dampui a, han awrh ve chhin phawt se han Eh, test ve reng reng teng tiin rilru i nei, enge ngaihdan i lo siam ve le min han hrilh teh a? Mite pawn an awrh a, a dam an dam a, han awrh ve se, han ti chhin ve la tihna rilru kha ka nei. A lawmawm hle mai. A ni leh a pa hian eng rilru nge put ve reng reng kan zawt teh ang? Aw, kei chu ah hemi thi kal tlang hian Pathian in rem a tih chuan a ti dam ang tih kha ka rin dan chu a ni. A lawmawm e. Amah naute ah hi chuan rin dan leh ngaih dan a la nei thei lo a, nu leh pa rinna tawmpui tur naupang kha a la ni a ni. Naupangte baptisma an channa pawh nu leh pa te mawhphurhna kha a awm tlat a ni. Krista hnen hruai thleng tura kan fate mawhphurhna a nih avangin. Hei tunah Nu Mari medal thil tih theih zia leh tawngtai puinaah chuan damna Pathian hnathawh inchhungkua a lo thleng a, hetah hian enge in rilruah lo awm a, in sawi duh apiang kha min han hrilh teh u a, a pi hian an sawi hmasa sela chang a. Umm he medal kan awrh a, doctor te nen Pathianin tihian ih damna min han pe hi kan lawm em em a, kan dam tih kan hriat ni phei kha chuanin ih kan hnuk te a ulh a, ih kan lawm avangin chuan zanah te pawh ih chhungkuain ih lawmthu sawi tawngtaina te kan nei a ni. Pathian hnena lawmthu sawi kan ba a, chu chu a ka sawi thiam vak lo a, Pathian hnenah kan lawm a ni mai. A lawmawm e. Ni e, Pathian malsawmna a hnathawh ropui tak inchhungkua lo thleng a, in lawm ang tih chu kan ring a ni. Keini pawn kan lawmpui em em cheu ni. Vawiin nia kan kalna he Pu MS Dongliana te chhungkua hi eh Presbyterian Kohhran mawi ni Kohhran chhungkua a lawi an ni a. He medal pawh hi an chhungkhat anmahni damlohna hriatpuitu Pi Pangin eh mihring tak pawha a duhsak a, damna chang se a duh em avangin a lo kawh hmuh a, a lo laksak a. Chutah chuan Pathian zahngaihna leh malsawmna an chhungkuah hian a lo thleng ta a ni. Kan lawmpui hle mai. Eh vawiin nia helaia kan lo kal a, medal thil ti thei kan tih chu Nu Mari Mary Class Medal, medal thil mak ti thei kan ti a ni. Keini Catholic Kohhran te chuan hemi a lo chhuahna chu Sister Catherine Laborie, Daughter of Charity Society pawl ami hnenah Nu Mari hi kum 1930 kumah khan vawi eng emaw zat a inlar a. He a inlarnaah hian Nu Mari chuan Sister Catherine Laborie-i hnenah chuan khawvel hi buaina leh harsatna khat a nih zia te, harsatna lo thleng zel tur thu leh mihringte Pathian laka an hel tur thu te, Pathian an hawisan tur thu te a hrilh a ni. Amah sister ngei pawh chu harsatna tam tak a tawh tur thu leh amaherawh chu Pathiana rinna a nghah tlat a, a tanpuina a dil chuan chung harsatna te chu a hneh dawn a ni, hnehna a chang dawn a ni tih a hrilh a ni. Sister Catherine Labrary-i hnenah chuan Nu Mari a inlar vawi khatnaah chuan he Miraculous Medal hei tunah chuan hei hi a ni a. Hemi medal awm dan tur a design leh a chhunga thu awm tur te he leh he medal hmanga tawngtai dan tur te a hrilh a ni. Chu chu he medal ah hian Nu Mari chuan. Sister Catherine Laborie hnenah chuan, Nu Mari, sual tel lo a pai, min tawngtai sak ang che ti turin a chah a ni. Chuan a inlar vawi thumnaah chuan Sister hnenah chuan, He Miraculous Medal tho hi thil mak ti thei hi mitinin awrh turin a hrilh a ni. He medal awrhtute hnenah Pathian malsawmna leh zahngaihna an dawn tur thu a hrilh a ni, a hriattir a ni. Kum 1932-ah Association of the Miraculous Medal pawl te chuan Paris khawpuiah he medal hi an siam tan ta a ni. Mak tak maiin mi tam takin damna an chang ta a ni. He medal an siamah hian an han awrh ta a, a awrhtute zingah khan mi tam tak an dam a, thil mak tam tak a thleng ta bawk a ni. Kum 1936-ah chuan inquiry an siam ta a, he medal thil mak tih hi an chhui ta a ni. Engvanga lo awm nge a nih a, a dawngtu Sister Catherine-i chanchin te pawh an chhui ta a. Chuta an thil hmuh chhuahah chuan inquiry-in a thil hmuh chhuah chu Sister Catherine Laborie-i inlarna a, A thil hmuh te hi a dik vek a ni tih an hmu chhuak a, an pawmpui ta a ni. Chuta tanga vawiini thleng hian khawvel ram hrang hrangah he Miraculous Medal, medal thil mak ti thei hi a darh zeu zel a. Mi thianghlim Mother Teresa of Calcutta leh a pawl te chuan an centre tlawhtu tu pawh he medal hi an pe thin a. He Miraculous Medal hmanga Pathian zahngaihna leh malsawmna anmahni centre tlawhtu zawng zawng ten an dawn theih nan an ti a, an tawngtai nan an pe a ni. He Miraculous Medal ah hian heti hian thu a inziak bawk a, Mari, Sual nei lo a pai min tawngtai sak ang che tih hi a chuang a ni. Chuvang chuan Mari tawngtai sakna hi mitinin an mamawh tih hriain Mother Teresa pawl te centre a mite chuan anmahni tlawhtu apiang hnenah an pe chhuak thin a. Mi thianghlim Mother Teresa of Calcutta hian tawngtai nan pawh a hmang a. Ani chuan Nu Mari Ka tan pawh nu lo ni ang che tiin a tawngtai thin a ni. Vawiinah pawh hei kan unaute helaia am vengah Pu MS Dongliana te chhungkua he Miraculous Medal thil mak ti thei avanga Pathian zahngaihna leh malsawmna, damna ropui tak an dawn te, Pathian hnena an lawmzia te kan ngaithla a. Hla siamtu chuan, Hre chiang ila ka zahpui lawng, Krista nu ni tura van lal ruat nu Mari a ti a ni. Van lam chibai dawngtu nu hlu leh ropui Mari kan fakin kan chawi mawi a che. Ropuina chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hnenah awm rawh se. Vawiin nia inkawmna hun tha tak min siam sak avangin kan lawm e. Hun remchangah kan la inhmu leh ang a, in fate pawh damna nangmahni chhungkua pawh tha zawk in neih zel a, Pathianin a awmpui zel che u kan in kan ring a, duhsakna kan hlan a che u. Kan lawm e.